Thian dun ramvak inkap hlum palh chanchin ka rawn sawi dawn a ni. Anni pahnih hi Mizoram mi ni lovin Nagaland a mi Dimapur kan tih mai a mi an ni a. Anni pahnih hi ram vah nuam ti em em mai an ni a, sanghal tih te, zawng tih te pawh an lo kap fo tawh thin a ni. Hemi tum pawh hian samak kap turin forest ramri, forest ram chhungah lutin an kal leh a ni a. Anni pahnih hi a Plato leh Michael an ni a, ngo lampang, chair lampang kum sawmli bawr ve ve an ni. Tum khat an ram kal chu an inkap palh ta hlauh mai a, chumi chanchin chu ka rawn sawi dawn a ni. Kum sanghnih 12 bawr vel a ni a, kum tir lampang a ni. Khang hun lai khan samak a to in a thisen a ki tih vel kha a to em em a, a sa a tak erawh chu an la ngai lem lo. A thisen leh a ki la in to tak tak in an hralh thin a, an ni thian dun pawh chuan chu thil chu an lo hre ve a, samak kah ngei tum in Assam ramri ah Assam ram chhungah chuan an lut ve ta a ni. A ram chu a faiin thengthaw nuam tak tak a tam hle a, tichuan hmun remchang zawl lai deuhah chuan buk sain chakkhai te an lam kual zung zung a, tui te chawiin tichuan riahhmun an siam rem ta a, tlai an nghak ta a ni. Tlai dar hnih a rik chuan a Plato chuan Michael-a hnenah chuan, Kei ka lo an chhuak hmasa anga nangin buk lo nghak la, ram chinchang nangin i hre vak lo a, Helai hmun hi kei ka kal tawhna a nih avangin kei ka han chhuak hmasa anga ka van neih tak hlauhin a nih loh pawn tlai chawhmeh tur ka rawn hawn nghal dawn a nia tiin dar hnih leh a chanve bawr chuan a chhuahsan ta a. Michael-a chuan buk lo nghakin eirawng a lo bawl mawlh mawlh a, a plato chu tlai dar li dar nga a rik pawh chuan a la rawn haw lo va, engati nge a van nei lo man le aw tiin mak a ti deuh tawh hle a. Phone signal a awm lo avangin in phone theih a ni si lo va, tichuan kan ngaichang leh anga dar ruk thleng ka nghak anga a la rawn haw loh chuan ngaihven turin ka chhuak mai teh ang a ti a. Tichuan dar ruk thleng chu a nghak a, mak a ti hle a, mei a chhem a, khua a thim tan tawh a. Dar ruk chu a ri ta a, chutah pawh lo haw zai reng a rel loh takah chuan Michael-a hlauthawng leh mang ang chuan hmanhmawh takin a plateau kalna lampang awm kawngah chuan a kal ris ta tawp a, a hmanhmawhna lamah meichher pawh a chhi lo va, torch light te reuh te chauh hi a nei a, chumi ring chuan a zawng ta tawp a ni. Zawng ris a nih avangin hnim te chu a pik em em a, then lai chu chung te chu keu veng chawpin a kal kual a, a au reng bawk a, mahse chhangtu reng reng a hmu si lo. Rei ngial a zawn hnu pawha a hmuh zawh tak lovah chuan a beidawng ta hle a, a mang ang hle a, tichuan buk lam a pan leh ta tawp a, naktuk khawvarah ka zawng tha leh mai ang tiin beidawng takin a haw let leh a, amaherawh chu ani pawh chu a kalna kawng kha a lo hre tawh si lo va, a ti bo ta mai a, tichuan kawng bo in a let ris tawp a, kalna tur a hre bawk si lo, inhai veng chawpin a kal ris ta tawp a, kawng ni awm tak kawng bel lai chu a zawh ta tawp a, chutah chuan kal char char in buk a thleng thei bawk si lo va, tichuan hmun remchang lai deuhah chuan a chawl ta a, tah chuan riah a tum ta a. Chuta a thut lai chuan chhak lampang thui fe ah hian ri a hria a, chu ri a hriat ve leh chuan a thianpa Plato chu an au vak a, amaherawh chu chhang tur reng a nei lo. Chutia a rawn chhan tak lovah chuan sa a nih ringin samak emaw engemaw sa tak a nih ringin a lo ngaichang ta a, torch light chuan an en leh a. Amaherawh chu a torch light a tet avangin a en phak si lo va, tichuan a lo nghak tawp a, a rawn kal hnai takin tiin a hnu rei fe hnuah chuan a rawn hnai zel hian a hria a, tichuan an en leh a, a en phak ta riai riai a, hlimthla hian a hmu a. Tichuan samak ni ngeiin a hria ni tur a ni, a ulh bun chuan an kap ta pawp mai a. Chu veleh mihring na tuar ri a rawn rum ta. A hlauthawngin a mang ang ta hle mai a, Thianpa ka tihpalh lutuk aw, thianpa ka tihpalh a ni, tiin rang takin a tlan chho a. Nangmah i ni tih ka hre lo a ni. Ka rawn au che a, i aw ka hre si lo va, min chhang bawk si lo va, thianpa ka tih palh lutuk aw, min ngaidam rawh aw, aw Lalpa a van pawi tak em ti chungin hmanhmawh takin a tlan chho a. A hmun a han thlen chhoh chuan a thianpa chu a lo thi lek lek tawh a. A lu ah dawm kangin, Thianpa, min kalsan suh aw. Helai ram pilrilah hian keimah chauhin khawngaih takin min hnutchhiah suh ang che aw. Thianpa, tuar fan fan rawh, a ti mawlh mawlh a. A thianpa chuan ka pawh chhawn lovin a boral san ta a. Ram palai liah amahin a au ta vak vak a. Thianpa, ka tihpalh a ni, min ngaidam rawh, a ti ngawih ngawih a. Tichuan a inngaihtuah harh thut a. Heti ringawt a awm chu a dik dawn lo ve, tiin a bul vela changel hna chu satin a thianpa chu an khuh a. Tichuan a thianpa rawn chhukna lampang chu en chhovin tlang a awm ngei niin a hria a, a awih deuh avangin tah chuan a chho a, thui fe a kal hnuin tlang pakhat a lo awm a. Chulai tlang tohlawt pakhatah chuan dingin a phone an phawrh a, signal chu a lo awm hlauh mai a, amaherawh chu a tam lem lo. Tichuan a rang thei ang berin a thian tha te leh a chhung leh khat leina te an phone nghal zung zung a. Hei ka thianpa nen kan inkap palh hlauh mai a, a rang taka min rawn hruai nghal a ngai ang. Tunah hian ka nawmna lai tak pawh hi ka hre lo, a thim mup ringawt mai. Torch light lah chu te reuh te bak ka nei bawk si lo, ka mang ang tak zet zet a ni, khawngaih takin min rawn zawng rawh u, a ti a. Tichuan a chhungte chuan, Rang takin ka rawn kal nghal anga ka rawn zawng nghal dawn che a nia, lo mang ang reng reng lo la, i thianpa bulah khan lo awm rih mai la, lo kalsan lo la, tichuan tunah kan rawn zawng nghal dawn che u nia, an rawn tih chuan tlemin a thla a muang deuh ta a, Engpawh ni sela i phone Battery te a zawh hmain phone kha dah phawt la, zan dar 12 bawr vel a ni tawh si a, tichuan dar hnih dar thum bawr velah min rawn be leh dawn a nia, a ti a, phone chu an dah ta a. Tichuan a thianpa awmna lampangah chuan rang takin a chhuk thla leh a, Thianpa, engati nge min kalsan leh aw? Ka van ngai tak che em? Thianpa a ti mawlh mawlh a, a be mawlh mawlh a. A thianpa bulah chuan mei a chhem a, meipui a chhep ta luah mai a, tichuan zan khuaiin mittui nen zan hun a hmang a ni. A chau tawngkhawng tawh lutuk chu zing lampang dar thum bawr velah chuan a chhing ve sek a, chutia a chhin lai tak chuan a thianpa a Plato chuan a rawn au ta mai a, Thianpa Michael min pui teh, ka hah lutuk, ka chau lutuk min pui teh a rawn ti ri chuan a ti harh zawk a, rang takin a tho nghal a, A Plato, a Plato, thianpa, i rawn harh leh law, i rawn dam leh law, a va mak ngai ve thianpa tiin rang takin a Plato lampang chu a tlan phei a, a pan phei nghal a, amaherawh chu a thianpa reng reng a lo ni aw zawng lo, ramhuai rammi ngei a lo ni a, engkim a hrethiam nghal a, tichuan beidawng takin meite chu an chhawm tha leh a. An ti alh tha leh a, Ka chau emai tlem tal ka chhing leh thei ang ti a an mu zal chu muthilh reng reng a theih tawh loh. Thawm chi hrang hrang a tam hle a, patling rum ri te, au ri te, chau ngawih ngawih thawm te a tam em em mai a, tichuan a tan mut ngaihna a awm tawh lo. A inlem kang a, a phone chu a en a, a phone a games Phone chhawm te chu an khel thin, amaherawh chu engmahin a hnem zo tak tak lo, a khua harin hlauhna nen a tha khur zawih zawih tawh mai a, a thianpa an kalsan dawnin a rem chiin a tih chiin a hre bawk si lo, tichuan khawvar chu a nghak ta tawp a. Zingkhua a lo var chuan ramar an khuang nauh nauh a, tichuan Zing dar ruk a rik pawh chuan a chhungte hmel reng reng rawn lang an awm si lo va, tichuan a theih pa tawpin an au ta a, signal a awm si lo va, signal awmna a chhoh lahin a chhungte a phone tlang thei bawk si lo, tichuan a mang ang chu a vei kual ta sek mai a, tichuan a hnu fe ah mi au thawm, a hminga an rawn au thawm, Michael tia an au thawm chu a hre ta hlauh a. Chu veleh rang takin mau chu a khawng ri ta vak vak a, a duh angin a au theih tawh loh avangin leh a chauh tawh em avangin a bula mau chu mawlhin a khawng ri vak vak a. Tichuan an rawn hnai zel a, amah autute chu an rawn hnai zel a, a tawpah chuan a chhungte nen chuan an inhmu ta a. A chhungte an hmu chiah chu patlinga pumpa e ti lo chuan a tap zawih zawih mai a, thenrual tha te pawh a zah zo tawh lo. A chau ngawih ngawih bawk si, a neitu rawn ken ang ang te chu an han pe a, a ei hmawk hmawk a, a thianpa ruang chu a en leh thin, a tap leh thin. Tichuan a thiante rawn kal chuan a thianpa ruang chu an hlawm ta a, tichuan khua an panpui ta a ni. Michael-a hi a khawngaihthlak awm hle mai a, a chung a pik bawk si a, forest ram chhung, Assam ram chhunga dan lova lut ruh an nih mai bakah a thianpa a hmangaih leh a ngaih em em. A duh vang reng ni lova a kahhlum palh avangin tualthat a ni miau si a, tualthat chu case a sang lo thei si lova, chuvangin a chungah rit tak rorelna a tlak a ngai si a ni. Mahse court lamin a vanduaina te hriain kum sawm chhung chauh an convict a, tin cheng sang thum chauh chawi turin an ti bawk a ni. Michael-a hi he chanchin buatsaih a nih lai thleng hian a hrisel thu leh a dam that thu kan la hria a. Nakum tun ang hun velah hi chuan chhuak thei turah an ngai a ni. Awle, khati zawng kha tun tum video atan ni leh phawt sela, ngaihthlak nawm in tih ngei ka beisei a, duhkhawp lohna tam.